tu na kan hmu lai mek hi Jason ni in van doi thak takin anupui nen ani ni ma ni thum la om tia surgery awangin ami patna a chetlata Jason chuan van doi in ti em ai te zumbung chu han phorin an en wanga van nei na pakhat tal chu kala nei lom kan pui tur ka kianga al om tatalom ti in zumbun chu moipo ati hle a chuti la chon pindang kong khar in hong chu an en dek deka arin lo lam dei thil a mutatlat mai pindana chuanin anupui le mi pakhat in belai hi awa hmuwa mi pa jok chuanin I pasal tur hi then mai ro ani chun kan fanu Rachel hi fanu ang tak takina en theidon lawani ka soi hi oi mai ro alo ti a Eileen chuanin nilo Jason hian fa nei theidon lawa chu wang chuan kan fanu hi ama fa angina en thei emang ba ka ni chu adam rei to don lawa chu wang chun ke hian insurance ka nei theidon alom ti in chu pa ne na chuan an suya chu tu Jason an ria chu a rel ru na le a ami pa jok chu ron tong chuak le in chu tiang thil chu a thlen thei ka ring lawani kan fanu hi afa ang tak takin a ring thei lo hrimang atia Eileen chuan lungai ma ta che mi ang lawania ka tel lewin eng ma ti thei hlenem kan la ka le ka fanu chung changa hian boina om lo hrimang tin mo lo ngai khete kan fanu Rachel hi John company ro chun tu ka siam don ani an tia chu thu John an hriat le phe chuan a rel ru chu anna zual le a azung bun kan lai chu an merachia a rel ru chuanin Eileen kum sari ngot mai nu pa angin kan khosadun to a Mahse nang chuanin ibial pahlui jok chu ilo ngai tu in fate po in lo nei ani mo atia aril rumang ang lutuk chuanin anu chu a phone ta topa anu chuanin Jason doctor thadeu karsiania ina lo holero inu pui kha then turing kan ti lo che Mahse kan lo en kolong che atia Jason chuanin kanu karel ru ka siam fel vek to lom nu pui kala nei reng hlenem tu na tangani thum hnuwa kalo hodonia atia anu lom na tuk chuanin phone chu apa chu ape ngala apa po chuanin boya atopa chuan ril ru chu pui ting ta mo mi che hi an poi mo masaber lo ania ka ti thin ka tuna chuan ni sa chuak to ni hi kan hne na ilo le hun hi inu nen hian kan lo ngak hlel to sin kan company min en kol pui tu tur tu na chuan fapa ka nei le don che nei hi atia anu po chu alo hlim ve hle mai anim biak zo chuan Jason chuanin zungbun chu an en wangwanga Eileen ka hmai na chakha nang chuanin infiam nan mai moi lo man Mahse mo tuna tangani thum hnuwa chuanin ibula ka om to lawang ti in zungbun chu apai ta daya anhuwa chuan Jason chu damdo in khuma chuan thu in abula chuan aser tri chu alo ding rana chutia khuma thutpa chuanin thalak chu a en wangwanga mas ni somni basari nia na kha thok don ti in ka hne na chu ni suya Mahse Steven nen in lo in muru reng ani mo ke chu min lo bum ne hle mai Mahse tu hnuwa chuan min bum to hau lawang le ke hi ka fing ve tok to ni atia chuti la chuan a ser tri chuan sar kum sari chum kha ni tin Steven nen hian an in muzia sin tin an in mu mai baka an ni pani hian in fanu an nei nge ani an tia chu thu an hria chian le hnu pe chuan Jason chu a rel ru na le a aril ru chuanim nang hian min van bum hle em ve arukin fanute in lo nei mo ke hi mi a tak chu ka lo ni atia a ser tri chu ron tong chok le in sar hei ticket chu engkim ka bu fel to e atia Jason chu la in ngai tu wangim Eileen min lo bum na sa hle mai mo tuna chuan Mahse mo engkim ka ra chuak vek to a min bum non to lawang I bum mai te hian kom to don lawani ka kalsan wang to wang che atiril ru a aser tri chu aron tong chuak le a sar I identity hi entinge kan tiang atia Jason chuan kani na zong awa in not re vekang che kan rama ka in ngeya ka le to donalom atia aser tri chuanin ole sar ti in pona chuan a chhuahsan ta ngala chu ti lai chuan pona chuanin doctor le Eileen chu an lo in bia aser tri kal chuk lai an mu chuan doctor chuan ehi he pa hi hilai hian enge ron ti le Jason ron mu ni mo kha astra mi ho saber chung ko ta na thok tu nia kum sari lai mai a umbo to wa chung ko ro khom tu nia ani chun ron mu ni chiang mai chu bak chu rong kal chana nei lo hrimang helaya pa ti lian tham eng ma thleng lawani ati sapa
chu tia ma hriat tok leka doctor pun sep chu alien chuan doctor chu enin makati hle a engma soi to lem lo chuanin Jason hotur chuan aluta a Jason bula chuan alien chu kal hnain alien chuanin lungai reng suang che ke hian ka hmangai lutuk che nia tuna tanga ni thum hnuwa nang nen hianin in nei pa nga in kan in nei to ang an tia Jason chu an ngoi wanga an huwa chuan ron tong chuakin dan anga in nei mo tuna tanga ni thuma mo ti in anupui chu an zot le a alien chuanin o ni e ngatinge ati huwa Jason chu angoi renga alel ru chuanin tuna tanga ni thum hnuwa chuanin helai hmuna min hmuto hau lawang le nang hi lem chani lo thiam hle ani hi atia ina chuan Steven chu thuthenga chuan ama chau chuan lo thua chuti lai chuan alien chuan Jason chu aron nor phia Steven a hmu vele chuan alien chu kalphei ngalin Steven hetai nge ron tia ti in anzota Steven chuan chhang talo chuanin Jason lam chu an pan phia Jason hena chuan ke hi alien bial pahlui kania a thian pa kania ti in an in mer hriat tir vela chumi hnu chuan in chibaila ti in akut chu an do phia Mahse Jason chuan alo chibai du haulo alien chu ron tong chuakin Jason athu soi kha engma ni lo ani o ka thian pa ni hi omna turmu mala nei lawa hun engmo chung chu kan ina hin lo ommai turing ka ti ni hi ti in apasal hena chuan an soya chuti lai chuan an fanu Rachel chu an bula chuan aron tlan phia alien chu anu ti in aron kowa alien chu athina thong le an huwa chuanin ente Jason kan fanu ta na ni hi fasha ina tangin karon la fa kan nei the don box si lawa I him ve viau ka ringani karon masalo cha poi chu ka ti hle mai Mahse angain ka hretat box si ati in an hrila Jason chu an ngoi wanga Rachel bianga chuan khoisak chu an tuma Mahse chu no te chuanin aku chu alo se sak waka tan che ngalin apai ni lo apa bulak om du ti in Steven chu an pan phea Steven chuanin damdo inain omrei boxia kalu om chara ani chuan apa angin min ngai ta ni hi ti in an hena chuan an soya Jason chu ron tong chuakim alien ka fala ki tia in inang hle mai ifatak tak ani lo mo ifalak chu ni ka ring chia lawani do soi mi lawin kan hena min ro an tia alien chu a in zep thei talo ni e ka falak chu ni lo lom ti pal thil thu nia ka fanu ni hi atia Jason chuanin ani chuan keima che hi pon lammi kani mo ati sapa zana lo nia Jason chuanin ruma Steven le alien in ko lai chu awa mufua kalmayan tum lai chuanin Steven chuanin Jason chu an mua a mu ve le chuanin Steven ti in a ko ngal wata alien chuan Jason lam chu apan ngal wata hey Steven hian ma mo nei thu ka hena suya chumi petur chuan ka kal lokani hi I thin rim lo te ro Jason atia Jason chuanin ka thin rim chan tur engma om hleinem ka vam pho tangeti in anni chu akal san takngala atu kalonia Jason chuanin alien na an thalak chu alo hala chuti lai chuan abula chuanin Steven chu rongkalin nang hian in thalak te chu I hal vel mo minepa in pui hian ke chu fa min thrin sakasin nang chuan fai nei theilawani ti in a soi chachia ma ente mo nang chu kai chopte nor chopte ngaya eng mai thei si lawa mi van doi pa I van doi le mai ti in an nam dora chutia nam hnu chuan I mo alien hian engatan ma ngai lo che ka hne na soi thin chu mo abula ka muthianin arim che si ka lu ka chu ka ti thin che nia chutiang khop chuan in nu chuanin adu lo che rim chia ti che chuti chung chuan helaya nang chu ila om ve traw traw mo in pui hi kan pui turania nang hi engatan ma ti lo che ni chu wang chuan mo nang hi chuak wang la ka du ni ti in ani chu a musit hle mai chung tu Jason nan ria chu a thina rim ve le a room taken Steven chu a en ngota Steven la chuan nang hian room taken min mel ve lamo I jak chei lom ni engma pui ti theilo kha I du na po kal the bok si lo ruai kual ngai reng ni kha min mel room vel khang lang sung che han khin le sual tham poi ni si lo ti in anam per le dora chuti lai chuanin alien tunu fa chu kong khara chuan ron lutin Steven chuan a hmu ve le akut chu meya chuan an ti kang lui vela na ti om takhian ate ngal tur tura alien chu Steven bula chuan ron kalwatin akut chu an en saka
an hnuah chuan Jason hmaiah chuan a beng thle suka ivan zak thelo em ve enga tinge khati ngai tia ngai dam dil ngau ro an tia Jason chu ron tong chuakim Eileen kumsari chung nang nen hian kan om dun to a midang chunga heti nga ti thei tur hian min ringa mo avan mak ngai ve a tia Steven chu ron tong chuakim Eileen in nei huna a ai ka din tu thu a hena ka suya chu thu heta wang chuanin a thin rima heti hian min ti damai ni hi ti in an zual kowa Eileen chuan thin rem takian Jason chu an ena nang hian chu wang mai chuanin ani hi kuti lo thlakin heti ang hian ni lo tor te ramo ani hian min pui don chawani wheelchair right thu chuanin min nei za dora sin I ai oina ron ding mai don alom an ti a Jason chuan relun nat mel thau hianin ani chuan wheelchair ra thu pasalai nei tu lo chuanin ani hi inei don ti na ni mo ti in an zot le sapa Eileen chuan thil hre thiam tumte ngoi mai ro ani hne na hian ngai dam dil ro ti in ngai dam dil tu chuan an ti a chuti la chuanin Eileen pa chu ron enroll ve vatin nang hi mi ang lo inia ma ni po engma ti hlei thelo chuti chung chuanin kan fanu kan nei tir chia lom vio zok ta che ngati nge khati khan a chungai che ta an ti a anu po chu ron enrollin he mi ang lo pa hi engma biak ron na ngai love kan ti tu chu kan ti fa ta ngai doctor hena Steven ka hroi vat ro an ti a chumi hnu chuan an vai chuan Jason chu musit takin an ena chumi hnu chuan an kalsan ta diaka Jason chu rel runa takin chulai hmuna chuan oma theilewin dokana calendar chu an ena calendar ni somni panga chu an tika Eileen ila hrekhopang naktu ka chuanin kan in nei lawang ani nen khan in nei donani ke chu hlataka nangma hlat thei ang bera ka omang ati sapa anhuwa chuan in nei ni tura an ru man hun po alo thlengta a an in nei na mun tu chu an chei moi le a pangpar moi chu sang hian chein Steven po chu a phur vut hle mai nima sila chu ti la chuan Eileen ro chu alo boi le a Jason chu na ron bia ka reng ni a phone chu an en seka Mahse chu ti la chuanin Jason chuan airport a pan mek ti chu a hreder silo abula chuanin Steven chu rang kalin ngatinge iwal him melo ve ti in aron zota Eileen chuan Jason a re wang thu chu alo hrila Steven chuanin o a re ve bokang chu milo ngai changte pon yang chu ti in an rong thlamo na Mahse Eileen chu a rel ru nuam thei tlat lo a phone chu phorin Jason chu a phone ta nge a Jason po chu lo la in Jason Ivan re em ve kan in nei ni boxia inge motal chu iron soi ka ringa chin I ai o tu Steven po hi a reng tonia vu in hi kan pani ta na ni poi mo ber ni chen chiat tlak takani ti hi nang hi ni thei ngil time ni ke hian kalo ngai chang rang chia rel du nuam lo takin kalo ranga sin enga tinge miron phone a Mahse stal miron thon lo ni ti in Jason chu an hawa Jason chon ngoi rengin Eileen thu soi chu alo ngai thla ve renga anhuwa chuan Jason chuanin ka hrialom ka boi deuh hlekani hun tluang takin man thei nan du sakna ka hlana cheu an ti a Eileen po chu alom var hle mai ke po kolome tuna chu nuam takin hun ka mang thei toang ati a Jason chuanin tuna chuanin ke chu ka zalen ta ati sapa anhuwa chuanin Eileen number chu an delete abula a secretary po chuanin ani chuan sa kan kal thei to mi ti in an zota Jason chu lo bu ngatin an pani chuan an kal ta nga la chu ti la chuan in nei na lama po Eileen chu Steven chuanin zungbun chu abun tir ta zana chulai mi vel te po chu an lo hlim dar hle mai alom nan ti in no te chu an handom tlang hloma Mahse chu ti lai tak chuan ompui nu chuanin Eileen hena chuanin kapu chu ina reng hle nem akal chuna ka hrelo reng in chei dewin ania chuani ti in an rila no chu Eileen chuan a thlau ngal throi mai eng tin moi tia tui nge hruai chuak ina reng tura ka ngai sin ngatingen ven thalo ti in ompui chu avin tura chu ti lai chuanin apa chu rong kalin chu tiang mai atuna boina tura omlo tuna chun in nei na kan man lai ni a enge chu ti no boi vak le khoya ma ni kha kal lawang atia Steven po chuan adik chia khoya ma kal lawang atia Mahse Eileen chuan aring thei tlat lo Jason phone an tum la chuanin Jason chuan phone a switch off tlat si ompui nu hne na chuanin nang hianin khoya mo kal chi chu I hre turani ina chuan omlo tak takami ani chuan I zon ngai tu ne kal ti in a boi le a
pui nu la chu alo meng kul rungota anwa chuan tong chuakin ka hrelo in chei deuina kala anwa ka hmuto lawani ti chuan helai hmuna ka ron kalangai bok sia tunge chhuah pui ti reng reng ka hrelawani an tia eilin chuan chung thu an thre le zel chuan makpo ti hle a ina chuan mi si lo mo ani chuanin tunge kalpui ta ang tu man kalpui tur omang te pon ka hre bok si lo Jason enge omzia ati sapa abula chuan station chu rong kalim ngai to du su ka ti chu ani chu khoya ma kal lawang kal hlatna tura nei lo hrim tuinge kha tiang wheelchair om kha norko reng peyang ni nangpo hin ido thei ka ti view zo ka sin lungai reng su alo hole emang atia chuti lai chuan alien nu chuan alien chu rom pon fata alien hena chuan alien ka fanu Jason kha thona a chuang an ti nia enge omzia ka hrelo ve a hrilok chem ajin tura hrilok chem ti in aron zota chu thu apa nan thria chu makpo ati hle a nang ni chu enge mo in hriatli voin takan phi changle an tia Steven po chuan amak hle mai taka an ti sapa alien ko chu huanin ani chu omlo ma sela ti hian kan in nei nga ne mai lom an tia ma se alien chuan ani kha ka pasal ani lom nang chu ka pasal ni lo hrim nang chu ka fanei na chawini ti in Steven hena chuan an soya pui nu hena chuanin phone han tum le te ti in an hrila pui nu chuan phone a tum lai tak chuanin chanchin tharan puang ri chu an hria chanchin thara chuanin thlona tlak thu aron puang chu alo ni a chu thlona chuan Jason chu alien chuan a chuan ve nge ya renga phok takin a phone atang chuan thlona tlalai le a thlok lai chu a en renga aril runal tuk chu chulai hmuna chuan a tlu thela Mahse Steven chuan lo dom vatin alien chuan ani theilo Jason chu khata khana chuang theilo hrimang wazong halo phone tumro ti in pui nu chu an nge ne chiama pui nu po chuanin ole kapi alo te ve maya pui nu chuanin ani chu achuk lai ka hmui te boxi thona chun achuang ngeem ti in an zot le a pui nu chuan ka hrelo kapi Mahse thona chuang tur chu ang khop mai ati le a alien chuanin ani theilo Jason heti mai chuan ning kalsan theilawang nangkha thona khani chuang theilo hrim ita lawang ithi theilo ka pasal turini nang hi ka hmangai chelom engat tinge nang ni reng pon in lo chuat tir ni lo veng tla ta cheu ti in a pui te chu an hau le a pui te chuan kapi in nei na kal turin min te tlat sielom ti in a lo changa alien chuanin ani theilo Jason bak chu pasala ka nei don lo hrim ka pasalani ka pasal chu ka zong don ti in kalmai chu an tuma chuti lai chuan apa chuan alo beng te soka chumin nu chuan on tong chuakin zak theilo lutuk phili cheng su o an tia alien chuanin kapa Johnson ka kapmanga yani an tia Steven chuanin alien chu lo domin alien ani kha mi ang lawani a tin tu na thi to bok tu na chung kan pan hi hianin kan fanu hi kan en kola ngai ni mi ang lo ngai nga tinge i tra ka hmangai chelom alien tu na chun kanu pui ni to ni ti im alien chu an ko a Mahse alien chuan alo nam perdora Steven ngundevin ngai thate voina hin achang to pa mo in ti ni mo nang hi achang to pai ni hleinem Jason io ding mai lomini Jason chu ka pasalani a chu wang chun nang nen hin kanin nei lo hrim chu hradengang che an ti a an fanu chu ron tapin kanu ngatinge ka pa kha khatikha ni ti in aron awa Steven chuanin a fanu chu ron vuan vatin alien kan fanu hi han ente aril ru hi tina reng suang che an ti a alien chu a fanu bula chuan an thun hiama boite tap reng su i mo ina kan honga Jason hena ka hroyang che Jason chun aduat em che ati nat ngai mi lo che kha atia chuti la chon Steven chun a fanu chu alo sik waka ai anu ka du lo ani khanin ka hne na tangin lak bo che tu mani ka du lo anu mingkal bo san su ti in anu chu alo nge na alien chon makti takin a fanu chu a en renga anuwa chon engwanga chu tiang thu te chu soi ngei ni tu nge zir tia che chu tiang zongin Jason khanin engma tingai lo ni an tia a fanu chu an trapa chu ti la chon anu chu ron tong chuakin enga tinge I fanu ka tikhani ti atia chu ti la chon alien chuan Steven hena chuanin nang hian ni mo ka fanu chu lo fi por ni atia Steven chon ai ti in alo pha ve na samai Mahse alien chuanin engkim ka hrathiam ta
Jason an engma soilowa min kalsan hi nangma awangani atia Steven chuanin nilo imirin ang hikanilo atia Mahse Eileen chun na takin a benga chun a beng popa chumin hnu chuan Jason en kan inkara hian nang hi I in rol thuk ma ani katan engmai ni lo ti in kalmai chu antuma chuti lai chun apa chu ron in rolin Eileen du tokro I beng cheng hle mai tuna hian mi pui tam takin min khir thupa mi ang lo wangin tuna hian khatikha ni ommo zak ve e ta che atia anu po chu ron tong chuakin ni Eileen ngun devin ngai to te Jason chu thi to Steven nen hian in nei fel lo lo ro antia apa po chu ron tong chuak le in dik chia khapai khan thate izokani alo ti chuaka abul vela mi te po chuanin Jason chu akhongai thak le mai mi ang lo ti in an chung ku chuanin tuna po an soyania tiang hian an chung ku chuan an lo bol kol vel mai ni mo antia chuti lai chuan Eileen chuan Jason ni eng ang mi po ni sela ka phatsan lawang ka pasalania ka pasalani kum khuang tin nang Steven ti in Steven chu an ena nang hi ka pasali ni ngai lawang ka thian mai ni e tu na tang chuan ron in rol to suang che ti in kal mai chu an tuma Mahse Steven chuan akut chu alo von wata fanu kan nei to chungpon he tiang he ni la soi theyamo ti in an zota Eileen chuanin ngoi makro ti in kalsan chu an tuma apa chuanin Eileen chu alo vin tuara Eileen ngai tharo helai hmuna tanga I chu vai chuan nang hi ka fanu ini to haulawang atia Eileen chuan apa thu soi chu ngai poimo lo ti riat takhian anui liam san maya ani tak chu ti in July hmun chu a chhuahsan tadaya anhuwa chuan Eileen chu Jason jong chuan airport lama chuan akala airport a chuan thu ranin abula chuan ompuinu chu alo kala ompuinu chuanin apu chu a mulo thu chu alo hrila Mahse a thian mu thu chu an hrila thi chu hanpek pa in Eileen chuan thi chu alo lave maya ani nen hian in ang che kan neya ani khana or rang thina sin Mahse tuna chuan ani chu om to silo Jason khoyange omti in July hmuna chuan atrap waka atrap na sulutuk chu athidang thei hiala chuti la chuan Jason le asir tri po chu an la injui zela asir tri chuan in Jason hena chuan sar airport a ithida kha atang kai viau karengani kha khan ni chuan in anon munge nge yanga thona tla khanin itel vea chuan an ngai nge donani ti in an rila Jason po chuan a phone chu an enwangwanga Eileen tuna chuanin kanin kar thu atopta katan kan nung ve to nge mangtha le ati sapa anhuwa chuan damdo ina chuan Jason chu amurana abula sirti chuanin sar doctor local trep to ania tuna chuan idam var to mayang Mahse mo sar thil pakhat ka hrilang che mi puyan phok le khop mai hei hi Eileen in online na post pakhat ania ti in phone chu an entira Eileen chuan an pahnia an thalak dun chu alo post lo nia aril ru chuanin Eileen min phasan hnuwa heti hian I post le siamo engemo iril ru hian omle ti in angai to a sirti chu ron tong chuakin sar Eileen chu message tam deuh mai ron thon chenia I omna hredu ni tuna hian ala zong char chenia atia Jason chuan block makro ti a phone chu pe in a sirti pon ole ti pa in room chu a chhuahsan ta ngala Eileen chu ala khohar le a Jason chu ala zong char ani a phone chu ron ri in aron phone tu chuanin Eileen Jason chu khoya ma kan hulawani a thi to tak adiang Jason zon na hi du tok to mayang ti in aron trila Mahse Eileen chuan ani theilo ka pasal Jason chu a thi theilo shrim zong char ro atia anhuwa chuan banga an postal ta bula chuan awatrap zoi Jason kati pal tak zet ani eril ru kati na khan min ngai damang che khongai takin lo le de ro atia chuti lai chuan ruma chuan thom hre in ruma chuan avaluta Jason ang deuh chuwa mu im Jason ti in a hnunga tang chuan avakwa thlopa Mahse Jason a reng chu ani haulo Steven chuan Jason kor chu a ha chulo ni in Steven chu muang changin aron le hoya Eileen chuan in Steven melan mu chuanin a per ngal dora Eileen chu ron tong chuakin enga tinge khatikhanin Jason a kori hak ve ringota ka thu lewin haturen hi leinem atia Steven chuanin Eileen inu le ipa te hianin nang hin nei ngei turin min ti che nang hian min ngai sak mi lo ani Mahse mo vina hianin kanupui tan som chekaduni ti in an thing thia
dùng buôn chu hàn phorin Eileen nupui tan ka du che ni an tia chu mi nu chuan an tho le a Eileen chu kwa chu an tuma Mahse Eileen chuan in alo du haulo peradorim izak cheilomi nang hi engata ma ka tilo che ka ti khai em ka fanwa pa mai ni engata ma ka tilo che an tia Steven chu an nui suka eng tin ani engata ma min tilo mo ani chuan ke hian enge ka ti thei chu ila hrewe emang zain ina hian I hre khopang ti in an trong khuma Eileen chuan ani kha ka hmangai ni mi ang lo ti reng sung che ka hmangai tak zet ani eng tin ma nang hian min khoi reng sung che an tia Suti la John Steven chuan in Eileen chu aron beng her soka nang hian in ka hun iti khotlai hnem to lutuk ke hian ka du lu danin ka ti thei che inu le pa pon an phal vekani chu thil chu zani na hian ka tiang atia Mahse Eileen chu azam lo hle mai eng ani ka thu lo chun eng ma ka chunga hian iti thei lo hrim hei hi sharo ani kha ka pasalania ani kha ka mangai reng bokang antia Steven chu ron tong chuak lein eng tin moi tia enge ka ti theya enge ka ti thei lo chu ila hriang chu ente mo ti pain khuma chuan anam budora sual chu atum zui ngala Eileen chu a aw vaka chu ti lai chuan ani la chuanin ente ka soi chu hrem eng angpon aw na samala chan tu chu che Jason khoya ma to lo aw beng cheng lo dani mai ka ti ang hian om ringot mai ro ti in an wawa Mahse Eileen chu alo tang na sa hle a amut pa chuan man ro chu handap roin kuma chuan lai chu a mufu hlau mai chu lai chuanin Steven ana ka chuanin a chhun waka Steven po chuan na ti hle mai min ti lui tum vai chuan police ka phone ngalang atia Steven po chu thin rim takin a chuak ta ngala Steven chuan hu chuanin Eileen ril ru chu ana hle a Jason an light ali saklai te chu angai tu chuka chu ti lai chuan phone chu aron ria phone chu han lavatin Jason meron phone hi ka ring ani ti in Jason amoti in Jason chu a ko vaka Mahse Jason ozong chu lo ni lo aron phone tu chuanin Jason na thi ta ka wang chuanin a thok tu theng khat te po chuanin an in rem na chu an ti top thu chu aron thrila Mahse Jason chuanin a ai o turin Steven alo ruat thu chu aron thril alo ni a chu thuan hriat le lek phei chuan a rel runa chu a zual hle mai ama hriat tok leka phun chuakin Jason ka ti pallu tuko ka tan hian thiliwa hantina satak em min thril mi aloin hetiang te poilo ti nia min ngai dam mol malang cheo ti in a phun chuak sapa hun te liam zela kum thum lai lo veita Jason po chu adam varto a mi pa ngai ang thlapanita ka chunga chuan chuangin kar atang chuan aron chuak zana kar pona chuan meche pakhat hi lo omin akut chu alo vuan vata July omte chuan Jason chu chibayan book sap lama chu nu chuan Jason hne na chuan hilai lo kala wangin kalome atia Jason chuan chu du hne na chuanin kum thum diam ta nangma min en kala wanga tun din hun thleng thei kani min en kol lo chuan tun din mun hi ka thleng thei om si lawa nangma wang ve kani sara ichunga kalom hle mai tuna tang chuan ka support char tong che atia sara po chu alom ve hle mai nu pakhat chuanin Miss Brown meeting tana hun to e aron tia Jason chuan kal ro le an tia sara chuanin tun hi voi khanna ta na mi pui ma in lan na turani a mi pui tam jok chuan an thredon hau lo che nang hi tungei ni ti hi an zot sapang le an tia Jason chuanin ni e tu tenge kan thopui tu te chu tia kan hria chena hun turani hi atia sara po chuan ni e ti in akal son tamaya Jason po chuan kalang le ti in akal ve ta ngala chu ti lai chuanin Steven chu phone mangin alo boy ve hle a mlen company nen tho ho na kan nei nu chuanin Eileen po hian min hnar to reng lawang Eileen chuanin a hmangai masa chu a thei hil tan to ni a hriat thu chu a hril sapa chu mi nu chuan phone chu a da ta ngala July mi lo omte po chu lo ti in tun tuma an thil ti tur chu Miss Brown le Mr. Hata bua sai ni thu chu an lo suya Mr. Hat chu mi house ton to ni thu le au then trap to thu chu an suya mi pa zo po chuanin chu nu hne na chuanin ni etro an sui dan chuan an la no pang bok sia an ni chun house bok sia an ni ang ni chu cha kom hle mai ti in alo sui ve a Steven chun Eileen chu an vuana Eileen
ani ni na tho hu na kan nei nu chuan nuam satakin ka siamak che o an tia alien chuan a kut chu alo la san vata I mo nang nen hian engma kanin kara lo ti chu lo hrenan leang che nang nen hian thok dun mai kan ni ti hi hraringo tang che atia chu ti lai chuan jason chu kongka chuan lu tumin ga chuan an lo ti dinga jason chuan in ka chu han pe in Miss Brown Iowa helai hmana local ani thu chu an trila chu ti lai chuan Steven chuan in Jason chu ra khata tangin awa muwa makati hle mai Jason ti in Jason chu awa ko vaka chu ti lai chuan alien po chu local vatin Jason a kut chu vuanin Jason ka hmangai che khoi kalbo de ya kum thum chung khan ka zong sa che sin message vitam takathon chia Mahse nang chuan min chang si lo enge omzia omzia dik tak min hrilo ti in Jason chu an ko Mahse Jason chuan alo ko let ve ho lo Jason chuan zoi sap hian min kaltiro atia Mahse alien chuan alo du ho lo ikal theilawang mi zong in thlonat la athien ti chia Mahse ke chuan ko oi ho lo ba helai hmuna ka hne na ilo le hi ka ring reng ani ka hmangai lutuk che Jason an tia Jason chuan han namper dorim ti palutuk miss min hresulani an tia alien chuanin kumthum chung khan nangma che ka ngai to che sin ka ti sual chu ka hailo min hrethiam la min ngai dam ro ka hmangai che sin an ti le a ngoi rengin Jason chuan alien chu a kal san de ya alien chuan han ko chun zomin he thi hi riem Jason nangma ne na kan lei ngei kha ni hi I thei hil to mi he thi hi nang ne na du tak kan le ni kha ti in tap chung chuanin an ko le a Jason chu ron hoi let le in a ko chung tang chu aron ko muwa Miss min hresual ni kha hei ke chu kop pui ka nei towa atia alien thinlung chu a thong hle mai Jason ifiam thu tu ro heng te chu nangma le mai tu ro keima chau min nei thei tur thui soi kha atia Jason chuanin kumthum liam ta khan nangni chuan mi anglo turin min siama achan chu fa ka nei theilo na turin nangni chuanin min siamani antia alien chuan ihriamo Mahse kha tu na chuan I thatolom Jason ka thiam lo ni ti chu ka pom chiang ani khoi takin min ngai dam ro chance dang ve khatal min pele ro ke hian ka hmangai che ti hi ka en tha chu kharani ibial nu chu tu po ni sila ke ai hian a hmangai mi lawang che ka hmangai lutuk che Jason min kalson lul su ti in Jason a kut vuan chuanin atrap loma Jason chu ron tong chuakin sara chu lo se chuanin tun din mun hi kani mi lawang ama min musid ang ngei khan kala omang Mahse sarai lawa sarai chu ke chuan ka hmangai ni ti in a kut chu a pai leng sak dora Steven chu alien bula chuan han kalvatin kha ka ti reng kha ani chuan a hmangai to lo che ni theihnil zok ro enga tan ma ti lo che kha atia alien chu ron tong chuakin ani thelo Jason nangma che hi ni ka hmangai ni lo le ram ro atia thinrim takin Steven chuanin Jason ngonga chuan aron thrama do hepa nang hi I thi der vela helai hmuna iron let le a Miss Brown ka hria te ti vela I hre chailo alien hne na hian ngai dam dil nga lang che ti in ngai dam dil tur chuan an tia engma selo chuan Jason chuan Steven chu abeng popa Steven chu ron tong chun zomin nang hian helai hmuna engting nge ka te nei theni ka le mi siam ani mo helai hmuna tang hian chuak nga ro ke ni chu sum don na lampang khoin helai hmuna hin kan kalani an tia Jason chu ron tong chuakin nang hi helai hmuna hian an som ve chok che mi an tia Steven chuan ka chu han phorin hei hi mu em Blend company in special takamin som na ni hi nang khoi kat ve ti in an zota Jason chuanin som ka ngai hinem ke hi pa te bu sei tu ka ni hi an tia chu thuan hria chu Steven thin chu a thong le a abulom alien po chuan makalo ti hle mai ani chuan e party hi ani le pianu bu sei mo awan mak ngai ve a ti chuak sapa Steven chu ron tong chuakin ani khan nang ang chu engata ma ti lawang che engata ma ti don lo zia chu ka hre chiang em an tia ambulo om te chuanin sa chu moi hle ma sela ami pa thelo mo awa mak ngai ve ti in an lo nui hloma chu ti la chuanin a secretary chu a thin rim hle a Mahse Jason chuan lo khapim Milen company ne hian tho ho chakin hilai hmuna hian ni rong kalani lom ni chu ti chung chuan nang ni chuan min nui le siamo ti in lu mai chu an tuma Mahse lu tur chu Steven chuan lo dangin ga tho chu rang devin an kawa ga tho po chuan an lo daga Mahse secretary chuan in ga chu a kut chu alo pai len sak dora ama po chu nam phei dor mai Steven chuan hilai hmuna engwanga boina ron siam ngei ni ti in an zota
Alien chu rong kal na in Jason kut chu aron vuana. Jason kata nai ti zong zong kha atok to ni. Brown family nen hian kanin zomna nei kher hi angai hlenem. Lokoroi hong ti in Jason chu ho turin an soma. Steven chun alien chu han posonin. Khoi ke man kam potcho ka nge an ti a. Jason chuanin milo dang su kalu dorania ti in an hena chuan an soi le a. Steven chu ron tong chuak le in. He party hi party poimo takania. Mi pa thelo te lu na mun turani lo ti in an tong el khoma. Sirti chuan sar. He ti khop hian ani chuan mu chi chia. Mahse eng mai sei don na nge ti in apu chu an zota. Jason chuan eng dang ma chan lo chuan lu tang an ti a. Mahse Steven chuan in lu lawang ti in a lo dang le a. Jason chuan Mr. Hati la chiang lo hle mai mo an ti a. Steven chuan in chiang ti re nge alien en hianin gift walk an pedona lom ti in alien chu avako vela. Alien chuan in Steven chu anam son dora. Chu min hu chuan in Jason ku chu vuan le im le tur chuan a thlem ngal chiama. Steven chuan ani chu potson vatin he pa hi kan chua tir nge ti in ga chu an ko to tora. Gat he pa hi nuk chok ro an ti a an nuk chok ta a. Chu ti la chuan Miss Brown chu alo langa a phone tang chuan in Jason phone number chu han me chuakin phone an tuma. Mahse Jason chuan ala thei tlat lo a ril ru chu anuam lo le a. Chu ti la chuan a sirti chu abula chuan lo kalin Jason a meeting na kal tur boina to thule an lo dan thu chu a hna chuan aron rila. Brown chuan in ani chuan Jason a veng turin mi tam thiang ber te ro ti in thu chu an pe a. Chu ti la chuan Jason le Steven te po chu an lo la boi le a. Steven chuan in alien chu han pot rangin Jason hian engatan ma ti to lo cheka ti kha I mo chan pok a ria kha in che na kha ani chu lem lo che ni kha chu wang chuan in bathroom ma vakal la vain thak ro ti in an tira chu min nu chuan Jason lam chu a va en le a. Jason nang hian min hne ngai lawang ti in akal sana. Ga chuan in eng wanga Mr. Hat anga ro in lan ngei ni ti in an zota. Sirti chuan in sir hi tan hun trep to sin an ti a. Jason chuan lungai ma ta che ka tel lo chuan he meeting hi an tran mi lawang an ti a. An hu dewa chuan sara chu ron thlengin Jason chu aran mua. Jason ngating he taila omreng a ti a. A sirti chuan in tuine mo lu phalo thu chu an lo rila. Sara chu ron tong chuakin mi pui mai in lan nam saber turania chu wang chuan in itai theilawang security he gad mole hi man fatang che ti in security chu thu an pe nga la. Chuti lai chuan in chunga chuan mi pui chu an lu khom trak a. Steven chu an hoi kol vela. Wow, a mun vel chu a van num em ve. He huna hian hloti na chu ka chang khopang. Katan he ni hi ni poimo takani donani antia. Chuti lai chuan mi pakhat chu ron ding chuakin tran hun pa ngaya an tran thelo wang chuan in thupa aron choi masa a. Kan tran thelo chan po kan puron lu tur chu misul pakhatin alo danga chu wang chuan kan tlai hretani atia. Steven chuan in alien hena chuan in Jason ka Mr. Hat angin sei vela ani om top silawa antia. Alien chuan in kawat chu lok ka juna chu lu tup ti in chuan lam chu an siama. Chuti lai chuan Miss Brown chu aron lut ve chia. Steven chuan so Miss Brown aron theng to chu wang chuan I chua thiang lo ni kan tan he hun hi poimo lu tukani chu wang chuan thu phot ro le ti in an kuai thule a. Miss Brown chu ron tong chuakin chung lai local zong song tin he na chuan lom thu chu an soi masa an som na ngai poimo hilai huna anong kala wang chuan in an lom thu chu thin lung takin a soi ni. Chuti lai chuan Steven chuan thil dang te lo ngai to a. He nu hi chu o lo nei la chuan in ka ti fu jok tur ania. Tuna hian nula tak takala ni ngem o ti in an ngai tu kual vela. Chuti lai chuan alien chuan in sara jung bun chu alo en dei mai. Jason ku jung tonga abun nen khan ain ang che ka ti. Ani chuan in Jason bial nu hi sara ni thengem. Sara nen hian anin ngai zong ani mo an ti le a. Chuti lai chuan Brown chu ron tong chuakin voina hian katana poimo tak bi pa poimo tak helai hmuna hian me hriat tir zo ka tu ni. Ani hi ro khom tu turani boka. Ka bial pa ni bok ani ti in aron soi chuka. Chuti lai chuan chu lai vela mi te chuan a bial pa chu awan nei ngotang. A bial pa tan chuan in chu na tham nei chu an lo ti a. Alien chuan in hun liam ta chu alo ngai tu chuak de a. Ani Jason kha katan chuan thal lo lai nei ngai hlenem. Nga ti nge ke khan kalo phasat kher le o ti in a in ngai tu a. Sara chuan han soi chun zomin
Mr. Hachu katan hian alu lea khetia ka hlotin na po hi ama awang vekani ani chu omlo sia chuan tun din mun hi ka thleng don lawani ani chu katana mi hlu thakani a atan hlu thurin keipo ka in siam ve me kani chu ka bialpa katana hlu em chu a hming chu Jason hatani e ti in a hming chu an lama kong kha chu ren hongin kong khar tang chuan Jason chu aron chuak zan zana chu tilan han mu chu Aileen le Steven chu a thong le a Steven chuan ani theilo ti in a au chu waka Aileen pa chuan Jason chu lo ti dingin ani theilo ka fanu chunga heti hiani tia I thi dervela ti hiani lo le amo ti in aron vin tuara Aileen chu an pula chuan kal hnai vatin kanu ka pa in lo kal ve rengamo an tia Jason chu ron tong chuakin Aileen ne nak an thon thu chu top to helai huna hian Aileen wanga lo kal kani lowania ti in an soya anu chu aron nui chuak waka anu a chu ron tong chuakin gum thum chung khan mithi angeni omani lomni Aileen kan fanu hi ril run na takini siama company lian tak tu na nei to a tu na a ril rutina turin iron let le amo engei thil tum om zia chu anni chu nuam sa takin om to sin tu na a thin lung ti thar turin helai huna ilo kal le amo an tia chuti la chuan Aileen chuan anu chu alo khap ve vata Aileen chu Jason hne na chuan an kal hnaya meje pakha chuanin e ka hre chu le si kum thum lian ta khan am pahni sonin an om dum take nupa angin an khosa du na ni an tia mi pa pakha chuan ka hriat nu kha ang ka ti reng ani an tia Aileen pa chuanin Jason chu aron beng thuaya ka hril ngala che ka fanu hi nupui nei to top lawang an tia chu thila mu vele chuan Aileen chuanin Jason apai na benna biang chu an khoi saka Jason na empty in an zo vata Jason chuanin akut chu alo phoi thlak sak vata Aileen chuan anu le pa chu an ena Jason hituna hian aron let ve chia enga tinge chunga hian solin chu reng le awan mak em ve an tia Steven chuanin Aileen han ngai to chengte ipa hian a soi dikalom he pa hi poisa du wanga ron le chuani hi an tia Jason chu ron tong chuakin in poisa kha enga tan nge ka tianga enga tan ma ka ti lawani atia apa chuan ala tong ngam ka ti in Jason chu benan tum le a Mahse Jason chuanin Aileen pa kut chu alo dang vata chumi hnu chuan na takin na kut chu apai thla thuaya Steven chuanin kapa hadam ro milen company ne na in zom na in rem na kan nei hnu chuan he pa hi helai tang hen kan pai bo dei don lia an tia Jason chuanin in ti tak tak mo ka hrila chu milen company ne hian mo nang ni hi in thok ho ngai lawang an tia Steven chuanin ve la che khati khan ron tong reng su o nang hi helai tang hen kal la not bo don khop che lo hriang che an tia apa po chu ron tong chuakin eng mo nang khani suya milen company hian mo kan company hi an du je hi eng mai la hrelo ni kha thil hrelo hian eng ma ron sui ve reng sung che nang hianin ka hne na hian ngai dam di li ngai ni ngai dam min di lang che an tia Jason chuanin I hne na le in hne na hian ke hian ngai dam ka dil na tur pakhat ma om lawani alo ti ve fak mai Aileen pa chuan ngai dam min dil don lo mo ti in ga chu an ko waka Mahse sara chu ron tong chuak ngal vatin ngoi ro ti in aron au tuara chu vele chuan Jason bula chuan aron dinga chu vele Steven chu sara bula chuan kal vatin Jason chu mi suala ni thu le mi phakar takani thu chu an hril zat zata sara chuanin an thu soi chu ngai to lem chuang lawin anaim ti in Jason bianga chuan an chula an hnuwa chuan ron tong chuakin he mi te hi heti khop hian an sualang ti chu lo hreila ka som mi lo turania som lo top tur kan lo som ani hi Mr. Hart ne na hian ngai dam dil ro an tia Aileen pa chu ron tong chuakin Miss Brown achunga hian engma ti dik lo kan nei hle nem ngai dam kan dil na chan tur ka hrelawani an tia sara chuan ani hi milen company invest tu turania ani hi Austria rama mi house ber fapa an ro khom tu turani bokani ani hne na hian ngai dam in dil don lo mo an tia su thu an han hria chu an thina thong hlom le a Steven pe chuan ani thelo he pa hi ani thelo hrim fasha ni hi a ti chiama chulai mi velte po chuan chu thu an han tha chiang chu makan ti hlom le a an bulami te na chuan an soi sap loma Aileen pa chuanin Jason hi ka fanu nen kum sari chungan lo om dun to a tunge ni chu ka hra chiang khop mai an tia
จุดที่ไล่ชวนเอเลียนชวนเจสันจูอันปันนายะอากุตาชวนวัวนินเจสันมิสบราวน์เนเฮียนโดดอินสวยดูนิมกติลเสียที่ตักกันนี่เอ็มตีอินอากุตาชวนเงตักเฮียนอันวัวนะเจสันชวนเอเลียนวันนัจูรังตักินอันปะยะอันนัวชวนมินริงเหลาลมเล่ไม่โมตูน่าชวนการฟิลเชียงโลล่องจูตีอินอาฟอนจูอันพอระจอนคอมพานีนี่นะกันอินซอมน่าซงกันเซลงาโรตูน่าอันตียะเจสันนั้นฟอนอันดานูเรลเตะชวนินเอลินปาฟอนจูอารอนเรลละเอลินปาชวนินฟอนจูอันไงท่าอันคอมพานีอันซุมมูนนาร์เบเตเนนะอันอินซอมน่าอันชุดจัดทูจูอันนอนฟิลจูอาลาวนีอะเอลินปาจูอันมิงพกเชียงเล่ไม่อันหัวชวนินเอลินฟอนจูรอนเรเวลอินมิเลนคอมพานีนี่นั้นโถดุนนัตูจูกันเซลันิทูจูอันนอนฟิลเวลอะมิสเตอร์ฮาจูอาติตักมันนี่เลยอันติสปะสติลาจนเอลินไปรอจูอาลาวทินริมเล่ไหมเอลินจูเจสันบุลาจนหันกัลนาอินเจสันขัดเยกันเซลคาร์ข้างายมีกุมสริชุมกันอินในตัวอิมิเจียค่ะกระเจียงเวคบินกระเชียการตานเชนตูรินเองไม่ติงไงโลคงไอตะกินเหตียงจุดที่สูการเซลลุลสูการซุ่มโดนัทเวกโดนัสินตีอินอันเงนะเจสันจูรอนตรงชัวกินPresident ini tang hian in company chu atla niam khop mai tuna chuan in tho chhuah thei pawh ka ring tawh lo wea an ti khuma anu chu ron tong chuakin Jason keima ni thiam lo vekani khongai takin mi ngai dam ro kan thiam lo tak zetani ti in ngai dam chu an ti la apa pawh chu ron tong chuakin a ron nui sang mai adik chiani ama khan engmai ron soi fialawa tin ini da dik takharon soi mai turania kan lo hai chia ingai dam na kan nge na ni e an ti a Jason chuanin kalom khop mai in ni na dik tak ka chiang ta e an tia chu vele Steven chuanin Jason ke chu an sing a hian ka tel ve mi lawania an ha thok tu ve mai ka ni e chu wang chuanin I hne na hian ke chu ko om du ni na min pero ti in na chu an dil ngala Jason chuanin eng tika ma nang hi ka company a nai thok ngai lawang an tia Steven chuan chan siam chak tur chuan ala ngen le chewa chuti lai chuanin sara chuanin lekha pakhathi aron lek kang wa ente hey Steven hey hi I mu chiang em nang hian damdoi dan phallawin itol lutani mi palam damdoi nangin itol lutani hi rem man the ni e antia chu thilan mu chuan Steven chu a lau thong hle mai ka tilo khang kha engma ka tilo antia Jason chuanin I ti niang chu hey evidence chu le ti in aron lek kang wa John Gupta na thokin aru kin la luta nang po hi I me pa thei to lo ni lom ni heng dam doi hi nang po ni e ring ani lom ni an tia chuti lai chuan abul vela mi te po chuan an lo sei sap lama anui po an nui zat hlom hle anua chuanin anu chu ron tong chuakin nang hi ni hi mi ang lo chu eng wang nge alien hi nei min dil ngam jok ni I jak lo hle mai ti in Steven chu a an khum phiara Steven chuanin kapi mi pa thei to lo po ni la e fanu chu ka en kol thei em ang an tia apa chon chu tia Steven a tong lai chu aron beng thle ngal soka I thom no pekla he khopui tang hian chuk ngal wang ro ti in an khuma Steven chuanin kapa khongai in heti hian ti thei lawang Rachel hian pa amam ani khongai takin min ngai dam ro ti in ngai dam chu an dila apa chuanin ka soi to chu rem nang hi misual dik tak chuini heta tang hian chu kang che an ti le Steven chu an ngai to wanga thil chu dik don lovin ria in a ngai to na chu akal thui le anua chuanin Jason ma chuan an thing ngal ropa khongai in sar milen company hianin hetiang dam doi hi thatakin siam chok tika ria nang po hetiang na ve ni kha khongai takin dam doi chu min pe vero ka e ve do ni ti in an ngen chiama chumin nu chuan alien chu an ena alien ka dam huna kan panin fapa kan neyanga fapa kan nei don ni chu ka duat ngotang chu o ti in alien chu an tlona alien chuanin nang hi ka nei hau lawang che ka hmangai om chun chu Jason chau hiani Jason lo chu mi pa tu ma ka nei lawang an tia Steven chu ngoi rengin a thing thit na tang chuan an thowa ain rin lo line alien mai a chuan a beng popa ani ne hian nat na in ang che kan neya enga tinge ama chu I hmangai zok la ta ti in an zota sara churon tong chokin tungai Jason hi ami pa thelo ti a aron ti a Steven chuan chu thu a hria chu makati hle a Rachel damdoi na ka hruai ni khanin doctor hne na damdoi pe turang ka ti kha
chu chu pe lo ni ti in alien chu azo thuwa Jason chu ron in rol vatin kha doctor ngil nei takania khadam doi kha min pe reng reng hleinem khadam doi kha eila chuan mo ka in recover thei to hau lawang tuna chuan ka va nei na ni alani ni hi antia Steven maktelo tuk chu a hoi kual vel ruaya a hno chuan alien hne na chuanin alien doctor hne na khan dam doi pe mi lo turin ti ni mo nang ni ho hi ka o na ni lo trang rul vek zo ka ni hi ti in alien chu ben antuma Mahse Jason chuanin Steven kut chu a lo dang chiang hle mai Steven chuanin he nu hian ti khopina bum che electron duamo antia Jason chuanin he nu ani le ni lo ka ngai to lo mei che kut thla ki ke chun ka ngai theilowa chu wang chuan karon chan mai ani antia chu mi nu chuna kut chu an pai leng dora police ho hne na chuanin man ro ti in thu an pe a police po chun a du lo chung chu po na chuan an nu chuak lui ta a chu mi nu chun alien pa chuanin Jason kan ti pal tak zetani khapa kha kan lo ring ve em a tikhan asul je chun ang khan iron mu chok ta kan lom zo khop mai tu na chuan in hne la hen ngai dam dir kan ngai na sa ni khongai te ken min kha thia mang che ka fanu nen hen in nei le ro an tia anu po chon ni e Jason alien nen hen thattakin in nei to ru ti in an ku chu an me bel du na chu ti lai chuan in alien chuan in Jason ka ti pal tak zet chance vai khat tal min pero ka mangai lutuk che a ti le a Jason chuanin aku chu an pai thla troya tuna chuan engkim nangni ne kan in kar hi top to ani tuna chuan ka mangai chu ani sara chu hi ni ti in sara ku chu an vuana anu chu ron tong chukim alien hian ni thi mo ti in thum chunga sun che sin ka fanu hianin sara ai chuan a mangai zok em ang che ti in an soya sara chuan mi ho sa chung pu tanga lo sei lian kan ni a Jason ka mangai zia chu ka in thla chiang khop mai ka hne na local thinan lekha hi voi za chuang ka thona sin tin mo ani ta hian ka puisa po ka seng nu la sin nangni khanin ani le puisa in sengem adam thinan nangnin thain thoem ke chuanin ka mangai zia chu atakin kalan tirani ani hi ka mangai sin ti in an soya anhuwa chuan alien ma chuan an dinga alien hne na chuanin tun ma in nun zong zong chu engkim ka hrevek ani tu na chun ka pasal ni to do na chu wang chuan min ti boi to su ka pasal hi ke chuan ven him zel ka du ni min kal san tong che an tia alien chuan Jason hne na chuan Jason kanin kar hi ti top chu idu tak takami ti in an zota Jason chuanin kanin kara engma om to hleinem kanin kara top na chu kumthum liam ta dei to khan ani katan eng mai ni to leve an ti khoma alien relun na lutuk chu chulai hmuna chuanin a thun noka Jason le sara kut in vuan dun lai chu a en renga an hu dewa chuan Jason chu doka na chuan dingin sulaya an mi somte local hne na chuan lom thu chu an trila chu ti lai chuan chen tikeng chung chuan Steven chuanin Jason chu aron tina nang hian kanun zong zong iti chhevek ani ti in Jason chu vi an tuma Mahse chu ti lai tak chuan alien chuan Jason chu aron bo thuta Steven chuan akutelo thla man lak lo to si alien hnunga chuan a chemte chuan a vit tlum poka Jason chu ring taka awin doctor ko ro ti in a au tur tura alien chuan thele win Jason chu an ena Jason kati pallutuk ka mangai lutuk che ti in a zoi ta naka chu vele chuan Jason chuan alien chu a ko tur tura Mahse a ko e zo ta si lo a top ta ole khati zong khatun tuma karon dale theite alo ni le tareng mai clear tu ngai thatu zong zong te in chunga kalome hun man nuam le vek ule